A chungah hian khawn vir chawp zel a ngai a khawn zel a ngai chuan hei eh khati chung kha chuan a fit chi si lo a kan hawng darh a a fan a hi. Umm tha lutuk khan kan vuang a fan kan on pah thin ang aw. Awle thlir tute chi bai vek ule hei a neitu pa hian ka haw na tur te a hla si a a radiator fan vir thei lo hi uluk zual zawkin khaw engah thawh than lampangah ihh uluk zual zawkin min en sak leh la ka duh a a tul chuan ka cham leh mai ang a ti a ihh zanin a check nan chuan a tlai tawh si a khaw en lama uluk zual zawka en tur khan min duh a hei thawh tan lampangah ihh a tul chuan cham te pawh a hreh lo a radiator fan vir theih loh saw uluk zual zawkin kan en dawn a enge kan hlawkpui tur thil te pawh kha an awm te pawh kan ring a radiator fan lampangah te pawh. Radiator fan check lampang te pawh kha video kan la siam lovin kan hria a kan hlawkpui tur thil te kha an awm te pawh kan ring a ih uluk deuhin kan en chho anga ih in lo thlir dawn a ni aw. Helai a pin hmawr ah khan ih ka video kha in lo hmuh lo ah khan in lo hmu ang a. Ih battery a kan deh hmasak ah khan helai pahnih ah kan vit a fan kha a vir miah lo a engtin mah a awm lo a amaherawh chu a kal hmang hi lo danglam a hei ih 800 chhuak hmasa ho a thermo switch awm tel ang chi kha a ni ta a ni thermo switch ah hian ti hian ih helaiah hian line pahnih rawn chhuak hi he hei helai helai wire pahnih leh hei hian an ring ve ta chuan ahh helai a art line hi. Ihh a dum a hi art line a hi hei hian ti hian an lo la peng daih a helaia battery a direct a hawlh dawn khan hawlh vir ngaihna kha a la awm lo hrim hrim a hei kan phelh thla kan en chiang a ihh a fan vir thei lo chuan khalh haw kha a hlauh awm tawh sia engine a tlan chhiam tih ka hlauh pui sia kal lamah pawh tui a rawn so ihh an thun belh kha tiang khan an rawn thleng thei tawk kha a ni a amaherawh chu vanduai palh a engine tlan chhiat theihna chance kha a sang em em a. Ih chuvang chuan manual in kan siam dawn a a fan on off theih tur khan chuvang chu nia helai pin vel pawh radiat ah battery nena han deh zawm a tih vir kha kan tum a theih miah lo a sawi tak ang khan helaia helai nena pin a lo kal kual vang kha a ni a tunah hian hei hi kan cut anga ti hian chuan helaiah hian kan dep leh chhin ang helai pahnih ah hian positive leh negative kan luh tir anga. A vir nge vir lo kha kan en lawk dawn a ni. Hei hi a dum lam hi minus lam a nia ti hian kan herh zawm ang a. A fan chhe tawp kha a ang lutuk a helai wire vel lo kal kual avang khan a fan chhiat kan la ring si lo a ti hian kan la thla a an khawih leh a nia chuan helamah hian a hring kan deh ngai a dep chhin ang aw. A fan vir pawh na khawp mai tikhan ahh hei hi kan hlang leh vek ang a wire hi hran pahin kan la chhuak ang a switch te kan siam ang a umm manual a on theih tur khan kan siam dawn a ni chuan thlamuang deuhin ih tlan haw thei tawh dawn a ni km. KM za chuang a nia tlan haw puina tur hi tih hi chuan ih thlamuang deuhin tlan haw pui thei tawh dawn a ni tui thun thun te kha ngai tawh lo ang a maw umm kan siam chho zel ang aw aw a fan a vir thei a kan lawm tawh teh reng nen maw ih battery deh khan a hnuah khan han test leh vel a ih a chungah hian khawn vir chawp zel a ngai a khawn zel a ngai chuan hei eh khati chung kha chuan a fit chi si lo a kan hawng darh a a fan a hi hei a thil danglam teh lua a awm lo self motor ang type deuh khan maw khu khu a ben dik kha a ni ta a ben dik te ka tih sorry armature armature kha a lo ni ta a ni khu khu kan hmu em. Self motor ami ang deuh tho khan armature a nia chuanin he lamah hian self carbon positive leh negative a lut a. Positive leh negative a lut a hei hemi pahnih a current a zu kal khan lo vir ta mai a ni chu chu a fan hnathawh chu a ni mai a carbon chu la ral lo khawp mai a khu khu carbon khu chu ral se lang chuan modified an tin te emaw tih leh vak a ngai ang a hei lo la ral lo hlauh a tih ziah a chuanin an hawng a. A bal nawi lo tam pawh tawh khawp mai a bal nawi lo awmna chhan thin chu self motor kan hawn pawha dum deuh a lo awm thin achang kha chu carbon ih ral ina khatia a tih dum vel khan a ni thin a chutiang chu lo awm nuai a ka hru fai nel nual tawh a chuan khutiang dum neuh neuh khu khung khu khu dum tial ho khu theih ang angin nawt vek dawn a ni. Hemi armature hi lak chhuah ngawt theih lo a maw engtin emaw hian a in lock bet a hemi te hi phel a ngai dawn a phel lo mek a tikhuan kan nawt fai ang aw a tha viau ang in fit zo a hei a fan a vir mai pakha a vuah tawh a tikhan kan test si leh ang aw ka sawi tawng khan a hma chuan ti hian battery a deh hian a vir mai duh lo maw. A test kan test a ih khawn vir kha ngai ta zel mai a hei heti hian zuk khawn a zuk khawn kauh khan a vir ve leh va mahse a changin vir buang a changin vir chak a niang nai lo nih chu maw kan ti en leh ang aw e a va in a khawp mai. Umm tha lutuk khan kan vuang umm aw hei ihh radiator kan hlang fel a ihh a neuh neuh ve khawp mai a chuan wiring te kan la fel tawh bawk a. Manual tur kan tih tawh kha ih automatic in a theih tawh lo va eng emaw ni temperature sensor tih te kha tiang neuh neuh that tawh loh vang khan sawi leh sawi hnu a rawn chhukpui lamah pawh tui a rawn tlan so nasa khawp mai a ih tiang vel chu a ni a tunah chuan kan en chhin ang aw hei hi switch on loh chuan naupang in lo on off lo on vel pawh ni se a vir thei dawn lo a chuan switch on chiah khan switch kan on a rawng pawl lutuk umm switch kan on a. Rawn chhin ang aw. Tikhan manual a tih mai loh kha chuan tih ngaihna awm tawh rih si lo a tunah chuan marawh chu manual a siam theih pawh kha a tha em em a ni fan vir thei lo tawp ai kha chuan engine tlan kan head gasket tlan chhiatna chance kha a sang lutuk a maw. Ka lamah pawh a rawn van nei mai mai niin kan hria keimah ah chuan a rawn tlan a thui a kem za chuang umm thil chuan ih lungmuang deuhin tluang deuhin tui so tawh lo turin tui so tawh miah loin maw tlan thleng thei tawh dawn a ni umm tikhan kan vuah pum anga kan start pahin kan enge en chhin leh hrim hrim ang aw. Umm battery thar fan pawh vir thei tawh an ti nung chin ang aw helai hi petrol meter te speed meter te hei hi la tha ve vek a auto te maw start ang aw. Nung va a fan ka fan kan on pah thin ang aw a ri kan hre thei a maw fan ka off thin ang aw. Off anga chu a fan kha lian bawk a a thawm a na khawp mai umm a ring tha ve khawp mai lai control na tikhan an khalh chin ang. Hian test a kan khalh vel a, a chak reuh khawp mai. Ih herh ngam chuan a kal dawrh dawrh mai a, aw tha khawp mai a tikha chuan khing lai vela a buaina thin khing lai vela an lo khawih thiam si loh kha khawih thiam an lo khawih thiam si loh a kha tikhian ih a zinna lamah tha ta vah mai a ih ka lawmpui khawp mai ih thlamuang lo deuh a haw kha a hre em em mai a ti hi chuan thlamuang deuhin umm haw thei tawh dawn a sawi tak ang khan a fan kha chu manual lo kha chuan a siam theih tawh si lo maw a part a awm lo vangin ih a tha khawp mai kan on leh chhin lawk nge aw fan hi hetah switch a awm a umm tikhan. A laia switch on hun lai vel kha chu ihh khawl khawl a sensor ina umm fan vir hun a tih hun ang chat chat angah kha chuan mihring thluak chuan a va pha ve chiah lo ang a amaherawh chu a hisap thiam ve theih lutuk a khalai chu hman a hman thiam ve ngai dawn ni mai a umm ka chuan aw kan duh tawk ang aw commando renegade commando.